Hemi video ah chuanin Gerald Rosanga hne awm lamah a kal tan niin a lang tih hi kan riak ang. Aw, kan riak ang. Mahse kan riak hmain hemi hi kan en phawt ang. Hei hi serchhip an panna kawng tlungvel nge tlungvel aw tlungvel a ni. Aw, hei inhmuh ang khianin naupang te khianin an hne khawp mai a. Aw, an lo chang vel a, an hne lutuk khan lo chang a. Aw. Mipui tam zia hi tah khuan a pak dawn nih chu. An hne nge hne lo a inrin han comment phawt teh u. Hemi video hi in play zo se kan riak ang. Sawi chak ka nghah khawp mai a, chuvang chuanin ka sawi teuh dawn a. Video in ka lo la la char char. Jerosanga video thar upload kha kan riak bawk ang a. Aw, pui dawn khawp mai. A riak chak tak khawp mai a. Mahse, hemi hi kan en zo phawt ang a. Khi han en teu. An hne zia khi. Mahse ka insum ang a. Aw. Ka riak pawn tawngkam na ka hmang lo ang a. Keini chu smart takin kan che zel ang kan channel ah chuan. Kei chuanin fuh chiang te hi riak nuam ka tia. Ka riak zel dawn a ni maw. A pui viau ang. Aa khi. Jero sanga khi. An hne tan an tia. An bawr luih luih mai ni. An riak na chiang hle. Video hi han in play zo phawt se. Aw. Nutling, naupang, tlangval, nula, kan pi leh kan pu te, patling te pawh an za vai khian Jero sangah an bawr luih luih mai ni. Umm. An hne vak lo ni tur a ni tiraw. Tunah chuanin kan react tawh ang. Ka ka react chak em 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 kan react ang. Jero sanga hneawm lamah a kal tan niin a lang. Hetiang hi chu narrative mai mai a nia, thu dik tihna a ni miah lo. Mina an ngaihdan an sawi, an theh darh vel mai mai ang kha a nia. Mi tlem tein an hne avang khanin mi zawng zawngin an hne tihna a ni lo a. Mi zawng zawngin an hne tih dawn chuanin mihring awm zat sample size kha a tam a ngai dawn khawp mai a ni. Hne pawl chu an awm ang a dik reng. Hne miah lo leh a chanchin hre chak ngawih ngawih pawh an tam ang, hei pawh hi dik. Tin, a chanchin ngaihven miah lo leh ngaihdan nei miah lo te pawh an awm ve leh tho ang. Chuvang chuan Mizoram mipui zawng zawng generalise a an aiawh anga Jail Rosanga hi hneawm lamah a kal tan niin a lang a tih hi chu thlirna tlang pakhat atang chuanin a dik ve viau mai thei a. Mahse thlirna tlang dang atanga han thlir leh chuanin an hne vak lo aniang video kan thlir zawh tak te kha maw. Hemi video ka siam lai hianin Jail Rosanga hi A YouTube channel ah subscribers mi sing sarih sang riat chuang daih a nei tawh a ni. Social media post siam zeuh zeuh te chuanin an lo hne tan tawh ni mai thei a, mahse Jailer Rosanga hi mi sing sarih sang riat chuangin an hne lo tih hi a ti lang chiang em em mai a ni. Hne miah lo leh amah duhtu Jailer Rosanga channel subscribers te hi an la pun belh zel dawn zawk niin a lang a. Hei hi keimah leh keimah infuih nan hian ka hmang thin a, Aresa hianin Jailer Rosanga hianin he thil hi amah leh amah infuih nan lo hmang ve se ka ti khawp mai. Hate comments te ka ka hmuh apiang hianin kei chuanin eh mi nuai hnih chuangin ka channel tha an ti a min subscribe alawm le. Chuvang chuan hetiang hate comments mai mai avang hian ka zam dawn lo reng reng tiin ka infuih thin a ni. Kan mi hne leh ngei zawng te hi khawiah mah kan hmu peih lo a, miin an hming kan bula an lam rik pawh hi kan hre peih lo a, aw kan luak te a ti chhuak hial zawk thin a ni. Rsa hi miin an hne lo aniang tih a lan chiang em em na chhan chu Instagram ah Followers nuai khat dawn a nei tawh a tunah hian YouTube ah lah subscribers hi a ni telin an pung a, November thla chhung hianin subscribers nuai khat hi a nei tling hman mai thei a ni. Chuvang chuanin Gerald Rosanga nei awm lamah a kal tan niin a lang tih hi chu narrative mai mai thubelh chian dawl lo a ni. Aw, mi advice kan pek dawn chuanin a hun taka kan pek te hi a lo ngai bawk a ni. Hei hi kan react chho ang. A chhan chu a hun loa advice inpek hi maw hetiang hianin kei chuanin ka teh khin a ni. Tunah. A khua la sik lo a ni, a race a hi maw? Mahse, tuna i a khaw sik miah lo hi, nakinah a race i khua a la sik dawn. Chuvang chuanin tunah hianin paracetamol hi ei rawh tih ang vel a ni. Awmzia awm lo. A race a te hi an buai em em a, hun awl an nei lo a, an program a full tih hretu vek an ni a, hla thar phuah turin hun awl an la nei lo hrim hrim a. Tin, hla phuah mi an nih loh phei chuan hetianga a race a chunga mawhphurna lo bel tawp hian a mental health hi a tha lo zawngin a nghawng thei a ni. Kan icon hrim hrim te hi hetiang zawnga paracetamol inpek hi a la hun lo a, RS a chauh ni lo. Taitea te, BK te, Petera te, Mawimawia te, Samsona leh a dangte pawh an zavaiin an la buai vek em em ang, an zavaiin an la buai ang. Keini aiin anmahni zawk te hianin an future te hi chu an vei daih zawk ang tih hi kan rin thiam a ngai a ni. Tin, hla thar phuah chu sawi loh, hla thar zirna hun hi an nei lo hrim hrim bawk a, hei hi chu kan hriatpui vek kha. Video hmasa lamah te pawh khanin kan sawi tawh a, chuvang chuan hun awl an neih loh zia kan hre theuh a ni. Chuvang chuanin hla thar zira sa tura han phut hi chu i leh hla ngai reng hla ngai reng mai an sa tih tianga lo tihsak te hi chu i kan phun chiar zia tilangtu mai an ni a. Tuna RS a hnena paracetamol pek kan tum hi a mamawh hunah tak social media kal tlang ni loin private in han inpe ta mai ila a finthlak viau in ka ring a kei chuan. Tunah chuan icon zawng zawng te dinhmun han thlir chuan advice tha tak keini pawhin a kan ngaihtuah chhuah theih miah loh advice tha tak tuna han inpek hi chu a timing hi a off a ni. Sawi tawp chuan maw? Le, dawtah kan kal leh ang. Ka nau hianin thil lo tisual ta se, mi zawng zawng hmaah chuan ka nau ka tan tlat ang. Mahse, ka nau chu nakinah room ah emaw ka hruai hrang ang a, private deuhin ka sawipui ang a, ka hau ang a, zilh a tul chuanin ka zilh bawk ang. Ka nau hianin thil lo tisualin mi in kut thlak lo tum se, kut thlak tumtu chu kut ka thlak ve nghal ang. Eng enge ka nauin a tihsual lam kha ka ngaihtuah dawn lo, chu chu mi hma a ni. Mahse, nakinah private deuhin ka sawipui ang a, a tul chuan ka hau ang a, a tul chuan ka zilh ang. Mahse, mi hmaah chuanin ka tan tlat ang. A hmaa phone a lo inbe thin chu, i hei, phone a va biahin hetiang advice tha tak kha inpek mai tur a nia, a theih reng a theih pawh. Chuvang chuanin Jailer Rosanga duhsak tak tak tu chuan YouTube ah mi zawng zawng hmuhah Jailer Rosanga ka hne aw titute Khatianga General Rosanga kan hne titu tena i General Rosanga an beih theihna tur hun remchang lutuk siamsak an duh hi ka ring lo a ni. RS a duhsak tak tak tute hi tute hi chuan maw? Chuvang chuanin Paracetamol kan pek hun a fuh lo a, Paracetamol kan pek dan kha a fuh lo leh ta chiah mai ni tunah khan. Le, tichuanin RS a chiah hi Paracetamol pek hi a fuh lo deuh ang. A chhan chu maw a ni lo chauh pawh Paracetamol mamawh tak tak an tam. Tunah chuan RS-a, Taite te, Petera te nen hianin an in el tawh dawn lo hi kan hre vek a ni. Mizo zaithiam Larsa te nen pawh an el tawh dawn. RS-a tan pawh hianin a rilru tak pawh hian a lo huphurh ve mai thei a, kha kha chu kan hriatpui lem lo a. Mahse RS-a ang tho hianin Taite te, Petera te, Mawimawii te, BK te, Kimkima te, khang zawng zawng te kha an elpui tur te chu zaithiam Larsa tho te kha an ni. Chuvang chuan anni te pawh hi RS ang tho a paracetamol mameh mamawh ve tho kha an nia. Chuvang chuanin anni pawh kha kan theihnghilh bik kha a thiang lo ang RS a chauh ti loin maw? Le! Tunah paracetamol pek hun a fuh lo a, kan pek dan a dik lo a, eh tichuanin RS a lo chauh pawh hianin paracetamol kha an lo mamawh ve tho a, mahse sawi lan tel erawh kha chu an ni lo va. Tichuanin thosi hi tam lutuk a, aw youtuber te hi Mulukawlh nen te khanin tehkhin kan nia, a tha ka ti khawp mai a, hei mulukawlh chuanin a rualin chawhawmna lam hi an bawh huk zel a, a dik khawp mai. Kan zavai hianin kan tuina piah lamah mipui ngaihven zawng leh hmuh duh zawng hi ti chhuak thin kan ni a, mipui en peih loh tur video ah tumanin hun leh tha hi kan seng peih tak tak lo a ni. Chuvang chuanin a rem hre deuh phei chuanin milar chungchang te hi kan react nasa a. Icon te kan zui a, YouTube a live a pe chhuak thin an tam a ni. Mipui pawhin an en duh a, live a zui thin te pawh hian kan icon te hi tihbuai lo hun tur leh kiansan hun tur chu an hre em em ang. An hre lo a nih chuanin chung YouTuber rawn live thin te phei chu an aa hle a niang. Hei, kum 2017 atang hianin video hi ka siam ve tawh thin a, vlog te aw gym vlog ka siam lai khan sawisel tun tam em em mai a ni, intisek reng mai hna dang i nei lo mi aw study vlog ka siam laiin i inla lehkha zir a mi i inla PhD tih em mai aw video ka siam lo rei deuh leh ah i va consistent lo ve aw tichuan politics lampang video kan han siam a ah nang ve hi a aw khatiang khanin eng content pawh ka siam khanin sawisel tu kha an awm tho tho a ni chuvang chuanin tun hnua ka rilru ka put dan chuan kei chuan Mi rilru ka tihnat loh chhung leh mi rilru ka tihnat loh chhung leh mi pawi ka sawi loh chhung leh ka zirna ina a tawrh phah loh chhung leh ka thlarau nun a chhe zawnga a nghawng loh chhung chu ka duh duh ka riak dawn. Chu chu tun hnua keima ngaihdan a ni. Chuvang chuanin RS-a pawh hi aw advice tu a nei tha ang, a u pawh kha manager tha lutuk a ni. Chuvang chuanin mi pawi i sawi loh chhung te aw mi rilru i tihnat loh chhung te i thlarau nun a chhe zawnga a nghawng loh chhung chu A a hre chiangtu ber chu nangmah i ni dawn a ni. Chuvang chuanin hetianga min a narrative an lo sawi an lo phuah chawp mai mai ang hi aw ngai thu tak lutuk duh suh. Eng atan mah ngai suh. Hei hi chu YouTube ah hianin ka inpho chhuahna hi a rei ve deuh tawh a, ka hre chiang lutuk a ni. Tichuan, pawimawh deuh, Jero Sang hi zaithiam satliah a ni lo. Fiamthu a thiam a, camera a ngam em em bawk a ni. Aw, sorkar advertisement atan pawh amah kher an hmang a, Miss Mafeli te nen a boruak lai tak a ni bawk a, acting lamah pawh potential a neih that zia rawn rawn ti lang chiangtu a ni khami advertisement kha maw. Thlirna tlang khat atang chauh a han thlir chuanin Gerald Rosang te leh kan icon dang te hi aw paracetamol ei lawk tir tuma innawr mai hi awl tur tak a ni. Mahse a biakin RS-a tak hi chu Zai kha chu han theihnghilh ta ila, acting lamah leh YouTube ah chauh hian insawr bing dawn ta pawh ni se. Gerald Rochang hi chu a ngaihtuahawm hianin ka ring lo reng reng. Aries-a hi mipui tena kan lawm em em na chhan chu a zai thiam hi chu thu hran a zai thiam a. Aw. Mipui tena kan lawm em em na chhan zawk chu a mizia te, a innocent na te, a rilru that na te, a thil phal na te, fiamthu a duh na te, a inngaihtlawm na te, a luan chhuah theih na te. Aw. Hengte hianin mi thinlungah hna a thawk nasa zawk daih a ni. A nel awm zawk daih a ni. Aw. A a zaithiam hi chu keini tan chuanin bonus kan nun tihlimtu em em kha a ni mai a. Chuvang chuan Jail-a Rosanga hnena paracetamol pek kan tum hun hi a fuh lo va, paracetamol pek kan tum dan pawh hi dik lo va, tin Jail-a Rosanga ang tho a paracetamol mamawh em em pek theihnghilh kan nei nual a ni tlat mai na. Tichuanin kan icon te hi kei chuan hetiang zawng hianin kan duhsak daih teh ang. Tunah hianin in rawn lar chhuak ta a ni. Aw, a sang thei ang ber thleng turin ka duhsakna sang ber ka hlan cheu a, eng eng hei tum tumna awm phawt chuanin kawng a awm a ni. Tin, a bik takin tuna boruak hi in social media build nan hmang rawh u. Aw, in social media profile build nan hmang rawh u. YouTube channel neiin awm nual, Taitian a nei a, Jerosang a nei a, Samsona te pawn a nei a. Samsona pawn hla hla thar a la phuah chuang lo, ama hla pawh rawn la sa chuang lo. Tunah hianin a channel ah mi hla a cover a la rawn dah chauh a ni. Kha kha chu kan hrethiam. Aw, a chhan chu an buai kan icon te hi. Tichuanin in YouTube channel neih te kha maw monetize vat vat ula, monetize vat vat ula. In thil tihna Instagram a live ai te khan YouTube ah hian rawn live rawh u. Channel in monetize tawh hnu phei chuanin sum in la lut hnem thei dawn lutuk YouTube atang hian. Hei hi ka duhsakna cheu a ni. Channel membership te kha hawng ula, in channel join duh ten an join anga, tichuan super thanks hmang te khanin mi inlawmthu sawi pahin pawisa te kha an rawn pe cheu anga. Aw, tichuan hei i zai kha chu lo theihnghilh ta ila, entertainment ngawr ngawr han thlir phei chuan Maste te Alberta te hi an fing ka ti. FTH ah an tel a, a boruak vak a, a hun laiin mipui kan au dur dur a, Maste leh Alberta te kha aw an thian te kha khaw nge kei chuan ka hre miah lo a ni. Mahse enga tinge anmahni kan hriat zui reng an tih chuanin YouTube channel an nei a, anmahni fans te nen engtik lai pawhin an interact reng zel a ni. Aw chuvang chuanin a pawimawh deuh chu in YouTube channel kha build char char rawh u, in Instagram profile te kha maw build char char rawh u, subscriber te followers te nei pung thur thur ula, khat atang khanin a bik takin YouTube atang phei hi chuanin maw in live a nih loh pawn hla in cover te in rawn dah chhuak anga in vlog te aw kha kha Nang kha in che vel hmu duh fans te hi an tam dawn lutuk. Chu chu theihnghilh miah suh. Chuvang chuanin he keimahna ka lo advice ve theih che u chu keimah tawkah chuanin aw in youtube channel kha build lian rawh u aw. Khami kha pawimawh lutuk sum te kha lo la lut thur thur rawh u. A hma chuanin Mizoramah lar a hlawk lo kan ti thin. Tunah chuanin social media avang hianin lar te pawh hi a lo hlawk chho ve tawh khawp mai. A hma a mi lar te kha chu aw e kan ngaisang lutuk che a an tia an chibai a thlan lakpui a a zo der. Mahse tunah chuan a ni tawh lo, mipui kan fing tawh a maw? Pawisa hmang ten kan induhsak a, bike te pawh kan inleisak a ni lawm ni tiraw? Tunah phei chuan social media a chak tawh a, chuvang chuanin in youtube kha aw ih in fans tena a a ang rawh aw ih in fans tena an subscribe theih nan tang rawh u ti loin icon a fans te hian icon a fans te hian nangmahni icon theuh kha aw an youtube channel ina subscriber an nei ngah zel theihna turin tan lak pui rawh u. Kha kha, ka rawn sawi ve a ni. E tukverh ka lo hawn vang nih hi, tho sin va tam ka ti ka ti a. Awle. Vawiin kha department ah ka va kal a, Diwali chawlh local holiday lo la nia. Chuvang chuanin ka la ngai leh lo a, ka rawn haw leh ta hna hna a ni. Aw, khatih zawng kha tun tuma kan react theih te chu nia. Video leh kan inhmu leh theuh dawn nia. Be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco. Ah, jail ro sang chu hne vak lo ni dawn hi tawrh.